tu nào chuan nghe xiêm đòn khác Lakhuih thei siam. sấy rồi về Lakhuih thei hmangin siam xiêm đòn này Lakhuih thei ha kan vela kan dây lê pa chini nè Lakhuih thei ai sen lâu kan lấy thuyền té kle mà ăn trọc lâu rim lâu năm tổ thế hàng cái bọc khác mặt thấy à kle mà không vắt lâu kan tị tuy lâu kan tị thêm cái bọc khác hẳn thấy rất là này soan ke sa min kan ura thầy hi kan chọc charanga kan chọc dip coi đó này dora man tau tak lấy ngay lo vin mani ina mani ai tu kan fa te no bang ho ai tu ka te kan mani in olson takin kan siam thei rang ani sum se na thata ni boxi Lakhuih thei ke ma mel hem de aman klom chi te ko lấy ila lấy mun lấy tan thei chuanin ol som le zo la shat ka lo kan tia pai mai tu ra chi te po kan pan thei eveka yan ke sa kan ur char sak do na ni kan chok tui veka nga sau ta bara hi kan chok som koi veka nga atui zong kha kan chuang khal le do na ni atui kha kan chuang ral veka nga chumi ajeli khem khanin kan chok kan chuang do na kha jam chu lo ni mai do ni mi zo trong yon sam ani mi zo trong chuan sam sa phau jam kha mi zo chuan in sam kan tia hi chok som vek tur thil hri se lutuk mai ani a in fa te zam ngai na tak tan khan han siam sak veula aman la khop mai dora siam sa ready made tau tak lei ngai lo khan ma ni in ol som te in asiam thei ani Lakhuih thei mang te Lakhuih thei kher lo po siam thei na thei atam em a khumi tui khu kan chuang khal vek don chuan khal do tui khu chuanin hei he asit hi gram som nga ania dora leitur dor lian deuh hleka wholesale dora chuan om zelang karing cheng som thum panga velin lei theia a chetur venan kan pol don ani thir fian te in kan suak anga thir fian te kan pun anga wa lo te deuh hleka kan ret bel lek zau hleka nge tel tam lu tu kha chona thur ang ti kha hlom ve thowa a chiat lo na tur to thur lo tur to kha kan hisap ve kha chu nga ya rong po hi food color mangina siam theya maro chu kan local rem chang lo wa
ama ni na ang hianin kan ring tlang tok don jam man tau tak tak ale ngai lokin ti hian ma din kanin siam chok mai do na ni ol sam te in sau ta bar mai chuan rei ve deuh hlek hi chu nga ya gas ti pot lem chuan lo hek ve deuh mai thei maro chu dora lei reng ai kha chuan ma ni na in lama siam mai a kha ol sam ple a tam tak chuan in hei he tiang hi an pet som vek thina chini nen khan an pet som vek thina ni chu tlema ai amu deuh atlang deuh lak om kha kan dua chu wang chuan kan pet som lo fa koi dip lak du tan kha chuan in atira me som koi vek kha ol sam atui chuan kang khan ni maya ol sam em mai ni tuna chuan kan du tok tonga ku tui sik pai chu zo tha to viau bin ka hria kan o fanga ti hian kan da yanga lo khang anga chu chang tho ba te thil hlang pona ei thei ni tui em to mai don ni ding ha kan jam siam po lo tai ta chuan a dai chuan ko chu lo ni ta ni chang tho ba te han ta mai thei khan ni ta ma se hi chu kan soi to ang khan a sho kumi amu khu kan do wang khanin kan met dip kan met koi lova china kan so a tui hlang ang deuh a dip hlang tur ang kha chuanin hemi ang tur vek kha chuanin me koi me dip vek kha ngai ve ni hian jam mani in ol sam takin lo siam ve theuh teu